Huan enkawltute thil tawn ziaktu LD Hmar. Tun tum chu thuhma nei vak pawh ka tum lem lo va, he thil ka hriat dan erawh ngaihthlak a nawm zawk nan kan sawi hmasa thung ang e. Ka rawn sawi tur hi ka thianpa pa min hrilh a ni a, ka thianpa pa nen pawh hian kan inkawm ve tho va, inzui pawh kan inzui ve viau tho a ni. Ani hi kum sawmruk bawr vel a ni tawh a, thingtlang atanga khawpui lo pan ve a ni a, kan thenawm a awmin kan innel ta phian a, an pa pa hian ka kawm mai zel a ni. An zau bawk a, kawm pawh an nuam phian mai. Tum khat chakai kan chhit a, hemi tum hian tuna ka rawn sawi tur hi min hrilh ta a ni. A tirah chuan a sawi tha duh vak lo va, ka hlau a rin vang a ni ber awm e. An khua an awm laia an khaw mite thil tawn a ni thung a. Han sawi leh lawk ila anni hi Burma lam atanga lo chhuk thla an ni a, sumdawng an ni thung. An khaw lamah hi chuan hetiang lam hi a la tam hrim hrimin kei pawn ka hria a ni. Huan enkawltute hi nupa rek niin fa pawh an nei lem lo va, huanah hian sangha dil leh thlai lam a ni ber a, huanah hian in pakhat chauh a awm a, A neitute an lo kal chang pawh hian chu inah chuan an riak ho mai thin a ni. In hi a chhawng a ni a, a sam type a sak a ni thung. A tawngtute tawngkam hi hmang leh mai dawn ila. Kei hi Munga niin kan nu hi Luni a ni thung a, he huan kan enkawl hma hian mi hrang hrang hian an lo enkawl tawh thin a, mahse an enkawl rei ngai lo a ni awm e. Hlauh vak hi ka nei ngai lem lo va. Eng emaw a thleng thin tih hre tho mai ila, a neitupa mit kan la tlat nge ni? Min ngen nasat em avang leh hlawh pawh midang ai tam min pek a tih em avangin kan aw ve ta rawih kha a ni a, a neitupa pawh a lawm der ve hle in ka hria a ni. Kan invawm lut ve ta rawih mai a, kan huan enkawl hi kawngpui atangin minute nga kal vel a ni a, a hmun a rem bawk a, a nuam phian mai. Thla khat kan enkawl thleng pawh chuan engmah thil danglam teh chiam kan tawng lem lo. Hlawh chu a that ve viau avang chuan kan nupa chuan kan lawm ve hle mai a, enkawl reng pawh a chak awm zawk. A neitupa pawh hian min ring bawk a, a rawn kal ngai meuh lo a ni. Thlai thar hralh tur a rawn lak dawn hian pick up in a rawn kal mai zel a, a riah phei chu tum hnih chiah a la rawn riak a, car bul chu kan hmang leh tan a. Heta tang hian thil mak leh danglam kan hre tan ta a ni. Kan tawn hmasak berah hian kan nu hian a tawng a, hemi ni hian kei chu huan mawng luiah chakai khawrh pahin tumbu vel ka ve a ni. Hlauhawm over erawh a ni lo thung. Ka haw chuan kan nu mitmeng chu a dang ka ti ru tlat mai a, zanriah ei lai chuan ka zawt ta nghe nghe a ni. Chawi kham hnuah chuan ti hian kan nu chuan min hrilh ta a ni. I kal hnuah khan balhla hmun sira bahkhawr hmuna hnim kha ka thlo fai e ka ti a, darkar chanve vel ka thlo ve tawh ang tihah khan leinawi hian min rawn vawm leh thin a, a tirah chuan engah mah ka ngai duh lem lo. Mahse, min rawn vawm ta chhen mai a, ka ning deuh chuan tunge ni kan ti ve chawt mai a, a reh hian a reh vawng vawng nia, mahse a reh rei lo va, tun tum chu lungnawi ni ve thung. Min rawn vawm leh uai uai thin a, tlem chuan ka hlau ve deuh, ka hmul thi te chu a ding ve sung sung thei a ni. Mahse, hlau anga lan erawh ka tum bauh lo va, min fiam min fiam lovin lo kal mai mai rawh kan ti leh a, tumah chu an rawn lang ta lem lo. Ka hnim thlo ka kun lai chu ka ding thut mai a, ka chhaka balhla hmunah chuan mihring kut ni awm tak hi a pil lut zuk lai hi ka hmu ta tlat mai nih chu. Tunge tiin chem chu lain ka pan thuai a, Mahse, tumah chu ka han hmu ta reng reng lo. Ka mit vai nge ni, phun nang nang chung chuan chhukin thlam lam chu ka pan san ta daih a ni. Thingpui te inin ka thu chawl ta mai mai a, chutia ka thut lai chuan kawngkhar chu a rawn kik karh karh mai. Lo lut rawh ka lo ti thuai a. Huan neitupa chu a lo lang hlawl mai. T-shirt leh kekawr tluan a buang lam deuh hi a ha a, khum par a khum bawk. Tun eng nge in lo kal a, thingpui hi ka lo thlit ang che ka lo ti thuai a, a ngai lo vang ka hmanhmawh deuh a tiin inchung lamah chuan a kal chho nghal mai a. Chutia inchunga pan chhoh chhung chuan a thil hawn tur tlem chu ka la zawk zawk a, ka lak zawhah chuan ka phei leh nghal mai a, thlamah chuan lutin ka thil lak chu ka tel tha pah a, thingpui ka thlit pawh chu a ngai ngaiin a lo la awm a. Inchungah chuan thawm eng eng emaw chu ka hre reng a, kan pu turah ka ngai a ni. Mahse, darkar chanve ral hnuah pawh chuan a rawn chhuk chuang si lo va. Pu, tiin ka han ko va, min chhang miah lo lehnghal. A muhil a niang a tiin rei lo deuh chu kan nghak leh a, a hnu deuhah chuan kan ko leh a, min chhang leh chuang lo. Ka ngaihṭha zan lo chuan inchung lam chu ka pan chho ve ta a ni. Thawm pawh ka dim lem lo va, ka han thlen chhoh chuan tumah reng ka han hmu lo va, mak ka tih chu ka bing mup mup thei hial a ni. Bathlar velah te chuan chhuakin ka hawi kual vel a, ka hmu chuang lo va, a lung ka ti awi loh ka hre si lo va, engtik laiin nge lo haw hman ni tiin kan nu Luni chuan ka lui kal hlana thil tawn chu a sawi ta a ni. Mak ka ti ve hle mai a, tu emaw in a fiam mai mai che nih chu tiin thu dang ka sawipui ta daih a ni. A tuk leh ah chuan huaneitu pa chu a nu nen chuan an rawn fiah a, a thuamhnaw inbel chu a hmania a inthuam dan chiah chiah kha a la ni zui. Mak ka tihna chu a zual kher asin aw. Kan pa chuan nimin lamah in rawn kal ka rin nen a lo ti khauh mai a, kan pu chuan nimin lam chu nilengin motor ka check tir a a ti ta mai. Mak ka ti lutuk, kan pa chu melhin ka check tlak tlak mai a, kan pu hian damlai thla a nei a ni ngei ang le. Chu chu huan enkawltu hmasa te khan an hlau a nih dawn hi kan ti ta a ni. Hemi tum an lo kal hi zan khat an riak a, huan te chu kan fang ho a, kan hnathawh ah chuan an lawm ve hle a ni ang chu, lawmthu pawh an sawi bang lo a ni. Hmalak dan tur te pawh kan sawi ho nasa hle bawk a, a tuk chawhnu lamah chuan an haw ta a ni. Hemi tum hian tlem hahdam dawi min rawn ken a, hemi zan hian kei ngei pawh hian thil mak ka tawng ve leh ta. An haw zan hian hahdam dawi chu kan lem ve ngei a, ka lo ha ve bawk nen ka kai ang reng hle mai. Ka lo rui deuh nge ni ka luak sek mai a, kan nu chu a muhil bawrh bawrh tawh thung. Choka ka luak chu ka chau rawih tawh a, tui dehna vuanin ka ding khur ngar ngar mai. Chutih lai chuan kawngkhar chu amahin a rawn hawng huau mai le. Kan kal tha lo nge ni tiin kawngkhar chu ka han khar tha leh mai a, ka kal tha thlap zui. Hemi zawh hian vawi khat chu ka bun leh a, tlem chuan ka harh ve ta deuh. Inchung lam chu ka pan chho bek bek a, chutih lai chuan kawngkhar chu a inhawng nge ni a ri riai riai mai. Rang takin kawngkhar lam ka hawi nghal a, rin ang ngeiin a lo inhawng leh tak tak mai. A va mak ve aw, ka kal khan ka hre si a tiin kal tha tur chuan ka kal leh a, kawngkhar ka thlen chuan ka ding ngil zawk thei. Pawn lamah chuan mihring nge mihring hlimthla zawk ding hi ka hmu ta tlat mai le. Ehe, tunge i nih? Kan ti bah nuai a, che chang lo chuan a ding reng mai. Ka mit chu ka nuai chawt chawt a, a la ding reng zui. Ka zu rui sualin ka hmu sual chu a ni thei tawh lo va, ka en reng lai chuan a tham ral ta daih mai nih chu. Mak ka ti hle tawh a, kawngkhar chu ka kalh tha ve leh mai a, hemi zan hian engmah thil danglam kan tawng lem lo va ni. Kan nu chu hemi zana ka thil tawn hi ka hrilh duh lem lo va, a kar leh ni tain ka hria. Zanah chuan thla chu a eng pawh riai mai a, lungte lam lam a leng hial mai nia. Kan nu chu playing card khawihin a thu mai mai a, kei erawh chu tukverh dakin kan huan enkawl vel leh rah lehlam vel chu ka thlir vang vang a. Chutia ka hawi lai chuan kan lam pan hian lo kal an awm tlatin ka hre ta a ni. Ka lo thlir reng a, a lo hnai ve zel a, kan nu chu ka koh thuai a, Enge ni, ka khel laklawh asin a rawn ti hlak a, lo kal vat teh kan tih leh takah chuan a rawn kal ve ta a ni. Pawn lama ka han kawh hmuh ve chuan a ding ngil nghal awk mai. Tun ang zan zanah tunge ni dawn ni a ti a, kan pu lungleng a ni ang ka lo ti sam et a, a lo kal hnai zel a mipa ngei chu ni. Kan riahna thlam chu a rawn thleng a, kawngkhar chu a rawn kik ta ngei a, kan pu nih ring rang tak chuan kan lo hawn vat a ni. Mahse, pawn lamah chuan tumah reng reng hmuh tur chu an lo awm lo. Kan hawi kual ruai mai a, mahse, tumah reng chu hmuh tur an awm lo va, kawngkhar pawh khar lem lo chuan inchhung lamah chuan kan lut leh ta a ni. Kan nu chuan tunge ni a a lo ti var a, tumah an ni lo ka lo ti ve mai a, inchung lawna step chu mihring ina a rah ri ang hian a ri ta riap riap mai. Zawi muanga kal hi a ang ber a, step lam chu ka hawi vat a, tumah reng ka hmu lo. Nuam lo chu ka ti ve tawh khawp mai. Dar sawm velah chuan ka mu mai a. Kan mu kan tih tih lai chuan inhnuai lamah chuan. Eng emaw thawm thawm ri hi kan hre ta a, a tirah chuan sazu thawm ni turah kan ngai mai a ni. Kan ngaithla dun kar a, kan nu chuan a hlau tih ka hria, kei chuan a hlauhawm loh chu tiin ka lo hnem ve a, thawm chu sazu thawm mai chu a ni ta lo. Chhuatah chuan a vei tawn sek mai a, a rum leh nghut nghut thin. Khum hnuaia chempui ka dah chu ka ban zal zal a, inchung lama lo chho chuan eng huai pawh ni sela ka sat khawp ang tiin ka lo inseh ruh nasa tawh hle mai. Ka nu chuan min lo kuah ve chawi chawi a, ani pawh tubauh chu ka ken tir ve ngei a, mahse a la khur der der tho. Thawm chu a nasa telh telh mai a, tui te chu a khawih tih a hriat a, ka ning ta deuh bawk a, ka aw chu thian kharin tunge ni kan ti hrawk a, thawm chu a ngai reng tho, kan nu chu lo awm rawh ka zuk en ange tiin thawh chu ka rual ta a ni. Kan nu chu lo tho ve nghalin ka kawrah chuan pawtin min lo zui ve nghal a, light chu ti engin inhnuai lamah chuan ka chhuk thla ta nghal a ni. Ngaihbel tur ting chuan mihring ruangam ni si, thla ni bawk si hi kawngka ah chuan a chhuak lai kan hmu ta. Kan nu pawh chuan a lo hmu ve chiang hle niang chu, a hlau chu a khur ta hlak hlak mai. Tunge? Tunge niang? a ti sai hlak hlak mai a, kei chuan ka hre bik lo tiin kawngkharah chuan chhuah kan rual a, thla chu a eng kher mai leh nghal. Kan inkar hlat zawng kha mau tluk vel bak a ni lo vang a, pawn kan han chhuah ve meuh chuan kawng tawp chu a lo thleng hman tawh a, Tunge nih? tiin ka au vak a, a ding zawk a, a kal leh ta mai a, rang takin kan um nghal a, mahse hmuh tur chu a lo awm tawh lo va ni. Kan let leh ta ringawt a, kan nu chuan I han hmu em? Tunge niang le? a lo ti chung mai. Engmah ni lo, mu ang ka ti mai a. Kan hlauh loh em avang nge ni, eng vak mah chu kan tawk zui ta lem lo va ni. Mahse, neuh neuh hi chu a awm reng tho a, thla vei leh em tihah chuan zan khat kan mu chu ka harh hlawl mai a, ka thu chhuak hlawl leh nghal. Ka mit chu ka nuai niap niap a, kan nu chu a muhil tui hle niang chu a hnar sek sek bawk. Ka khum mawngah chuan thla nge mihring min lo en reng mai a, ka phu nasa lutuk chu ka hmul thi te chu a ding suau thei. Tunge nih? Tinge i lo inlan reng ni? Khawngaihin lo inlan tawh suh, thlamuang takin chawl hahdam rawh kan ti a, a lu chu a bu nghut nghut a, a tham ral ta daih mai ni. Ka en reng lai khan a tham ral a, heta chin hi chu vawi khat te mah hi a lo inlan tawh lo hrim hrim a ni tiin an nupa an thil tawn chu min hrilh a ni. Ka pute len deng rik rap tu kha tunge? He thil hi thlenna a rei ve deuh tawh a, a kum leh ni vel hi ka sawi mai thei ta lo. Mahse, a thil tawn min hrilh hi chu ka la chiang hle thung. Favangin tan tirh niin ka hria, a chhan chu buh pawh a vui tan chauh va. Ka pute hi amah in luiah hian a kal mai zel a, nangmah chian i kal thin a, tawhsual te hi i tawk ange an tih pawh hian Pathianin in veng alawm a ti mai zel a. Chu bakah mahni hian inthurual a awl zawk a ti mai zel a ni. Tum khat chu ka piin lui sangha a ei chak thu a sawi a, ka pute chuan ka man sak dawn che nia a ti a, chhun lamah chuan a len te chu a siam tha a, chawhnu lamah a chhuak ta a ni. A lui kalna hi tui chang ni tain ka hria, scooter tawng lam tawh hi a nei a, chu chuan a kal mai zel a ni. Ka pute tawngkam hi hmang leh ta mai ila. Lui ka thlen khan a la tlai lutuk lo va, meizial te zuin kan thu vang vang a, chumi hnuah chuan lui mawng lam chu ka pan leh a, ka duh tawk ka thlen hnuah chuan ni pawh a tla dawn suar suar tawh a ni. A reh ang reng hle mai a, kal ve dang pawh hemi zan hian an awm lem lo va ni. Lui thlen dawnah khan len zar a riah tum pahnih kha thlamah an awm a, chu zawng chu ka mi hmuh te chu an ni. Ni a tlak fel chuan ka deng tan ta a, rinai takin a lo awm phian mai. Ka nu ngaihtuah ru reng chuan ka hlim ve hle mai a, khua thim fel meuh chuan sangha leh kaikuang chu kg chanve dawn chu ka man der tawh. Hmanhmawh lem lo chuan ka deng chho zel a, nakin deuhah chuan fiah lo ruai a phun ri ka hria. Ka ngaihthlak chian chuan lui kal ve ngei an nih ka ring. Lui chu an rawn zawh chho ve zel chuan ka hria a ni. Lungpui rem deuh chungah chuan lo nghakin meizial ka lo zu leh a, nakin deuhah chuan an tuipal ri pawh ka hre thei tawh. An inbe leh thin a, ka lo nghak zel a, mahse lui kualah chuan an rawn lang thei ta reng reng lo. Mi rawn pawh hre ni hi tiin ka kal leh mai a, ka la man zeuh zeuh reng tho. Ka hlau lem lo va, a chhan chu mahni hian ka kal fo va, thawm eng eng emaw hi chu ka hre fo mai. Min tibuai ngai lem lo va ni. Thla chu a eng pawh riai mai a, ngaw kar atang chuan a rawn chhun eng leh zauh zauh thin. Kual khat ka kal leh ang tihah chuan ka hnung lawkah chuan tui chu a rawn dai ri chho ta bur bur mai le. Ka phu chiang khawp mai a, tunge ni tiin hawi letin ka chhun nghal a. Mahse, tumah hmuh ka nei lo a nih chu. Ka tiril ah hlauhna chuan min ṭham ta er er mai. Ka awm pawh chu a nuam zan tawh bik lo. Ka sir velah chuan thawm chu a awm reng mai a. Mau kung kar vel atang chuan mi lo en reng tu chu an awm chiang mai. An mitmeng ni awm tak chu ka hmu thei a. An lan danah chuan pathum emaw vel chu an ni ang. An awmna an sawn leh thin a. Ka la deng lui zel tho a, chutia ka den reng lai chuan ka hnung lam atang chuan ka tukhum velah chuan min lo thawk khum lum ta ham ham mai nih chu. Tun tum ka thil tawn chu ka hlau ve ta deuh tlat mai. Chu chuan rawn kal pel a, a taksa ni awm tak chuan rawn nek fuh si a, mahse hmuh ka nei chuang si lo. Min rawn kal pel rual chuan ka mei chu a chhem thi ta daih mai a. Torch light ka ken tel tho avangin ka buai teh chiam lo va, han hmeh en pah chuan tunge ni? Min rawn min rawn tibuai tawh suh ka inti vin thak a, engah mah ngai lo nge ni ka bul velah chuan a nui ri ta ker ker nia mawle. Light chuan ka chhun leh thuak thuak a, hmuh tur chu an awm chuang si lo. Ka la deng zel dawn nge? Ka haw nal nal ang tiin ka inngaihtuah a. Nakin deuhah chuan vaukam hmun rem deuh laiah chuan mei ka chhem ta hluah mai. Ka hlauhna pawh a reh huai thei a ni. Hetia mei ka chhem chhung hian engmah thawm reng reng ka hre tawh lo va, an reh mai turah chuan ka ngai a ni. Ngaihṭha deuh ngaihṭha vak si lo chuan kal zai kan rel leh a, kawng chanve vel chu ka kal ve tawh ang. Ka bul hnai velah chuan min hualtu hmuh mai theih si lo chu an awm leh ta tlat mai le. Luhlul chhuahin ka deng lui zel a, mahse ka rilruah chuan len den chu a awm tawh hlawl lo a ni ber mai. Ka deng lui zel tho a, tlem tlem chu ka la man reng tho. Chutia len ka den reng lai chuan ka hnung lamah chuan tui chu a rawn dai ri leh thin a, ka thin te chu a phu det det tawh mai. Len pawh chu deng tawh lem lo chuan ka kal ta hmawk hmawk a, ka kal chak leh a kal chak ve zel a, hnung lam chu ka hawi a, ka phu zawk nghe nghe. Ka awmna atanga mau tluk thumawm velah chuan mihring nge thla ni zawk hian min rawn zui ve chu niin ka tre thawt nghe nghe a ni. Kan chhun chuan engmah hmuh ka nei si lo va, hmeichherin a inphak chinah chuan a fiah leh lawih thin si a, mihring hlim thla chu ni ka din leh ding a, ka kal leh a kal ve zel mai. Len pawh chu deng tawh lo chuan hmanhmawh tak chuan ka kal ta zel a, mi a deuh sawh hle tih chu a hriat theih. Keimah min hual chuan deuh sawh tak hian min nui a nih chu. Dam taka inthlen pawh ka inring chiah tawh lo va, ka nu ka ngaihtuah a, chu chuan chakna leh thahrui min la pe mai mai zawk a ni. Peng chu ka thleng hnai ve tawhin ka inhria a, intipachang luiin ka kal ve hram hram a ni ber tawh mai. Hnung lam chu ka hawi leh zauh zauh thin a, min zuitu chu a la awm reng tho. Ka tukhum te chu a za chuai chuai a, ka tiril chu a khur dar dar mai bawk. Hlauhteh chiam hi ka nei ngai lo a nia, tun tum chu ka cho loh leh ngam loh ka tawng ta a nih hi. Hnung lam ka hawi ka hawi let leh chuan ka hmai si chet deuh tawh ah hian mihring dam lai hmel ni lo dang var buk mai hi a lo awm reng mai nih chu. Ka en ngam lo a ni, ka tre ring lutuk ringawt. Ka hlau leh phu nasa lutuk kha ka khur char char mai nih chu. Ka han men chuan engmah chu a lo awm leh tawh si lo va, ka ngaihtuahna nge ni ang ka hmuh sual ni dawn ni. Ka tiril chu a la khur der der thei a, han kal chak vak ka tum pawhin ka kal chak thei der tawh lo va. Ka ke chuan min zo tawh hlawl lo a ni. In ka thlen hi ka ring tawh lo hrim hrim a, hetiang lam thil an sawi hi ka hre ve fo thin a, Engah mah ka lo ngai ngai lem lo, a tak tak a nih pawh ka ring ngai lo va, mahse, an sawi lai ai mah rapthlak leh ṭihbai awm zawk chu ka tawng ta a ni si a, ka chau ngawih ngawih a, ka kal hram hram a ni ber tawh mai. Ka kut lehlamin chem ka hum ran a, lehlamin meichher ka keng thung. Lui atanga kawng peng kawi hnih vel chiahin ka la thleng lovang tihah chuan Ka sir vel chu thli thawiin thing a chhem ri hum hum ang hian a rawn ri ta hum hum mai le. Chumi ri karah chuan mangang au rawl ka hre tel zui a, ka ding chawt a, ka bula lung chu nghengin ka nen kual vel a, engmah ka hmu chuang lo. Eng emaw tak chu a awm chiang a, eng emaw ni hian min vel thuak thuak a. Nikhaw hre lova awm mai pawh ka chak rum rum tawh mai, ka chauh dan chu pui tak a ni. Peng pawh chu ka thleng dawn hnai a, ka thla chu a muang huai thei, ka thil duh lo ber chu ka tawng ta tlat mai thung. Ka hma lam, ka kalna lam turah chuan ka hnungah min zuitu ang kha a lo awm ta tlat mai le. Ka ding chutah chiang deuh zawkin ka en a, min hui tlat hian ka la hre leh nghal. Thei leh thei lo chuan tungei nih kan ti hram a, ka aw erawh chu a chhuak tha hlei thei lo va, zawi muang chuan ka kal zel a. Ka hma mi pawh chu a lo la awm reng mai. Ka hnaih telh telh a, a lian telh telhin ka hria. Hlam thum velin ka la thleng lo vang tihah chuan a hma lawka ka hma lo ding thut ang hmel pu chu a lo ni reng mai le. Ka ding chawt a, khawngaihin min kian rawh ka ti a, min en reng ringawt. Hel tum chuan a sirah chuan ka kal lui a. Ka pel fel dawn chiah tihah Cape te puiah chuan a rawn vuan a nih chu. Kan pawt viau na a che eih lo va, khawngaihin min thlah rawh ka hmanhmawh nia kan ti tham ve tiak a, ka tawng chu a hre lo nge a rum ngul ngul mai. A ai nasa chuan a pawt ta thuai mai nih chu. Ka ipte hrui nge a thuina zawk chu ṭet ri ṭhawt ṭhawt ka hre chiang lo va, keimah chuan chakna min petu a awmin ka hria, ka harh ta hawk mai. Thlantui hian min lo bual huh vek mai a, ka ippui chu ka phel te te a, rang tak mai chuan ka tlan chhe ta thut mai ni. Rinlaiin ka lo tlan thei phian mai a, peng chu ka thleng a, ka hah lutuk chu ka kun a, Ka thaw huam huam mai. Ka ding rei ngam tawh si lo va, a chhaka thlam lam chu ka pan thuai a, a lo la thim thap mai zui. Ka inthlamuanna ve ber chutia a lo thim thap mai chu ka ngei ru hle mai a. Awm in awm em tiin thlam bang chu ka beng thuai thuai a, tumah reng chuan min chhang si lo. Rang tak chuan ka motor dahna chu ka pan leh nghal thuai thuai a, hetia motor awmna lam ka pan lai pawh hian min zuitu chu an awm tih ka hre thei a, ka din leh a ding a, ka tlan leh a tlan ve zel a, ka beng leh tukhumah chuan min rawn chhem leh ham ham zel a, ka mur uai uai zel chutiang min lo chhem chang chuan. Kut em chu min thlak lo va, motor awmna chu ka thleng a, ka chau lutuk chu ka hnarah chuan ka thaw chu a leng tawh lo a ni ber mai. Ka motor chu kan start a, a la nung mai thei lo lehnghal, chhiatna neih awm ka hre bawk si lo va, kan khik vel thul nun chu a tum lo kher mai. Chulai bawr velah chuan min hmusit leh deuh sawh deuh hian min la rawn nuih zui a, ka hawi chhuak ngam tawh lo hrim hrim a, rilrua tawngtaina ka nei mawlh mawlh bawk. Rilru tawngtaina nei chung chuan kan khik leh pawp a, a rawn nung ta, ka va han lawm chiang tak em. Ka lawmzia kha sawi ngaihna pawh ka hre lo a ni ber mai. Kawngpui chu ka chhuak hlawl mai a, chawl khawmuang lo chuan ka tlan nghal nal nal a, ka tiril chu a la khur der der tho. Sangha ka man sa ka kawnga ka kawnga ka hren beh chu a lo la awm hlauh mai a, ka ipte pui leh len kha chu ka hawn ngam ta lo a ni. Kawng chanve ka tlan thleng ang tihah chuan kawng sira chhawl bukah chuan mi pakhat khum parkhum hi a lo ding a, Ka thawm a hriat ve leh ah chuan lo dingin min lo phar a nih chu. A hmel pawh chu ka en chiang ngam lo va, chak deuhin ka tlan tlang fua mai. Ka hming ngei min rawn la koh zuiin ka hria, ka hlau em a tin ni. Dar sawm velah chuan in chu ka thleng hram a, chhungte chu an lo la meng ve bawk. Ka hmel an hmuh chuan an ngaih chu a tha lo kher mai a, min zawt ta ngei mai le. Mahse, engmah chu ka sawi duh lo va, iptepui leh len ka hawn lo khan, len ka hawn lo khan an ngaih chu a ti tha lo leh zual a, kan inbual ange tiin bathroom ah chuan ka lut daih a, ka thil tawn te chu ngaihtuahin ka inkhawngaih hnuhnawh leh hle mai. Ka inbual zawhah chuan ka mu nghal hmak a, ka chau bawk a ni ang chu. Ka muhil nghal bawrh bawrh mai. Ka harh leh chuan zing a lo ni der tawh a, tho vatin Bawia chu hruaiin kan chhuak vang vang a, darkua velah chuan iptepui nen chuan in chu kan lut leh a, ka nu chuan min lo en chik hle mai a, nizan khan ka khua sik a, Ka rawn ak hawng peih ngang lo a nih kha tiin ka chhang daih a, luiah khan ka ipte pui leh len kha ṭiau pho ah chuan a lo let ngat mai a, a lo thler deuh bawk. Ka ipte pui bul velah chuan ke hniak chu a lo chiar dup mai. Ka ke hniak chauh chu a ni lo a ni. Heta tang hian keimahin vawi khat mah luiah hian zanah ka kal leh tawh ngai lo a ni. Ka thil tawn zawng zawng kha ka mumang te pawh ang ka ti rum rum thin a, a tuk chhunah chuan kan vengpa tho chu lo kalin nizan khan chakai ka chhi te ka ti a, Rinnain ka tlai deuh va, i lo kal hlauh a ka lawm teh reng nen, ka lo phar che khan i tlan tlang fua mai a, ka ko che lah khan i hre si lo, ka ngei teh mai che sin a rawn ti ta a, ka zak deuh chu lu thak lo pui chu kan hiat ringawt thin. Fiamthu chuan ramhuai maw ka ti che a ka ti ringawt a, kar khat dawn chu ka khua sik a ni. Ka tlun nasa hle bawk a, ka lu ka sam erawh chu a tla kawlh lo hlauh tiin ka pute chuan Lena den ṭuma thil tawn chu min hrilh ta a ni. Awiawm tih pawh in awm ang a, awiawm lo tih pawh in awm ngei ang. Kei chuan ngaihdan pawh ka siam thiam chiah lo va, min hrilh dan danin ka rawn ziak tawp mai ni e. Aw le, hei kan channel siam thar ber pawh kan monetize ve leh thei ta a, ah story te pawh a thar lam deuh hlek te rawn chhawp chhuah kan tum tawng a. Chuan a hma lama video kan dah velah khan tawn hriat rawn thawh duh kha in awm nual mai a, kan reply chauh a, a chhan letna kha ka hmu lem lo va. Chuvangin hemi video lo ena tawn hriat rawn thawh duh emaw khatiang writer ang pawh awm duh te in lo awm a nih chuan ah in comment naah khan in phone number kha in lo dah tawp mai ang a. Ka rawn bia cheu nga chuan khami kha ih story thar kha dah kan tum tawh avangin khang kha ih in lo ngaihven deuh ang a aw in lo inbuatsaih tan dawn nia min subscribe tu te in zavai chungah ka lawm em em a chu mai bakah in lo view anih chuan like kha mi lo hmeh sak hram hram ula min share sakna tangkai tak a ni tih kha lo theihnghilh lo ula a lawmawm viau ang.